ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule tian rang than bung som ni le pathum na ziak tu ma chuan a ra sel kol ruma chuan a chem han lekin ama hnung chon zonga lo thuran mai ngonga tak chuan a han sat si mai zong a chak boka a vai tlang chiang khera mai chu pa lu thon hlok kelam chuan a bulvel chu aleng dot maya kol ruma chuan vuan vatin I ngong ru avan ove a han ti supa sale tur ama mo khera mai hetia kol ruma a chet fu viau lai hian an chak lama chuan na tuar te rong thom an kheta phut mai le chumi hun rem chang chu vatin chalvunga po chuan bu chunga om chu rang takalu chil ngal sokin chu paron hoi chuak chi maya tak chuan a han sat si maya chu pa mai phel phok maya tu chuan buk ban chu adel cheloi mai rang lu tamisa pa ber kher kha alo fing ve fu maya akut po aron lek chuak masa zok nge a ma se rang lu ta chuan avai tlang masang zok awangin avan duai tamai zok ani chu pa ate rong lai chuan rang lu ta chuan a han sat non le si maya than sanga le lian ke la chuan poyan lo ti hle mai ma se om zia om to si lo niar thula chuan tlan vat ro ti in anau te patni chu atir liam ngala ma se than sanga le lian ke la chuan thom dimin om zia nei to lo ti hai hek lo an lo kam ngal thuai mai chu tiang bokin kol ruma le chuwa poin an bitum te an da that zo ta ka chuan buk tuala mi te chu an ron bo sui ngal ta mai si chu ta le than ron buk tuala chuan ngam le ngam in chou thi hlau ei lo lu sei wal te le than ron wal te chu an in sat ta si mai le than sanga chengrang chu a han puak zui dota than ron wal pakhat chu leng lopin than ron wal te chu an tol ngal hon mai le ma se ma ni sahim na hai hau lo tu niar thula chuan ro dai chu pom nolin a roka chuan lulak chem chuk to in to bro a han ti sui tuara chu ta song han chet lui chi ani to si lo than ron wal pali chi chu dam to in ani na taka chuan hliam nei lo chu pani chi an ni to zoka in ral thuam in pai lo chuan ka thatang niar thula chuan a han ti tuara than sanga chuan a chau du su kan that thowang che in poila kan soi lova hetia kan mi te khuaruna kan chi puilal ngei in man hi in ti sual lian takani baka nunin la nem hle ani chu wangin eng ti kong zong ma in ka zu don hau lo che a han ti chuan niar thula chuan in thian pa nun kalak in du athu ani mai lo a han ti zui ve tuara chuta anau te chu han enin khapa kha than ro tu ma an chengam don lo a han tia lai ru ma chu tha tira han tuma ma se chu ti lai chuan chalwunga chuan niar thula nung lama tanga ron ve nai zelin niar thulan ti wat ta cheu a han ti le lai tak chuan niar thula thial pon chu ri nau chokin apai dor maya chalwunga chuan abana lo vuanin a chem chu han po thak sak sok pa in lai ru malama chuan a han pot tol rok mayale chu ta song engma an ti thei tak lo zia an hai ta bik lo ma se poi chikol le huai sen chem kan phor to ani chuan thi sen kai lo wa khung lo tur tingat thina po an pasal tha thom ring niar thula hi atlom reng lo why lu sei chi in kut min han thlang ngamania amak ka ti hial zok mai a eng tia kut min thlang ve ngam nge mo ini than ron chi kut thak tu reng chu
cụt tuar lova a oma thiang hlei nem ti in alu chu a han thing noka chuta in thian te ang hian in om vekang in a zia in pholang mai ani hi lo chuak ula ron hual ro u a han ti sui tuara anaw te kha an la dam nual tura angaya ni peramai ma se than sanga chuan I ko ring lo zok ani ome a han ko thale te a lo ti sata ma se niar thula chu are zui ta mi loi thunga chuta than sanga chuan ko eng ang ma la chang tu tur naw reng I nei to lo fe an vain nunan chan vek to tuna zong lu sei chi te chunga I an chia chu I phurlet ve thungang a han ti thum dat maya niar thula chuan thlan ron pasal tha hi katlomang mo ateu lo mai katlom ngai lovang kut min thak tu kha kama hian ron ding ro se a han ti sui le tuara thlan ron wala pali chi an om to bong ne chutia lu sei wal tam ta zok zong an ngam lo hle maya chalwunga chuan ole chutia du I thlang te ani chuan a tha ni mai lom ti le pen chua chu a han rual nga la rang lu ta chuan walu paro dai chu lo boi puin chuwa chuan lai ru ma chu a lo boi pui boka than sanga chuan eng po ni se than ron chi panga in la oma tuna thu top ka soidon nun hlut chu in perau ani lo chuan kan that vekang cheu a han tia tlangwal pali te chu an in en reka an in pelo thei talo an pasal tha hian eng ti kong po in pakhat chu tuk dol ma sela an vai chuan a hne don lo ba ka an thil ti dan an mu renga wangin an that du don thovin an ring boxi chuta pakhat chuan nuna lom hlu le ti in abana ron par phar chuak ta midang te po chuan an ron phar zui ve ngal vata niar thula chuan in wahan nep mai em keizong tlom chi kani love tu chuan nge min ma chon ngam don le a han ti chuan chalwunga chuan hei kaum to reng hi a lo ti ngal vata than sang chuan a thae pasal tha in du in thlang to lom le tin thlan ron wal pali in pe te chu nung khirin munan kian sui ta thuaya zan mei eng nuai chawani awangin phim khur chin tok aum thei donin alang lo niar thula pasal tha khat kho kheng le minglian em apum ruwa reng po achakani ti riat areng mai le rol thar mel chau lapu chalwunga mit meng fia kak le rialam deu en mai aya theina nei sang zok ti lang reng te chu a chung nung zok ni tumin an in ve ta them mai le chu ta le niar thula chuan o chua mevin aron nor ta puat mai thir le thir in khak risok chu thom dang om lo boka aring hle ani than ron pasal tha chu a che sei ngang maya chet lak dan rang la athiam na roe ma se ama chon chalwunga hi nau pang che fiama fiam chi alo ni bik der si lo an in norton zaka an taksa mun ni mun thum lai tang chuan thi senaron chuak tiam ve to boka niar thula ni se atang rei thein anor fu to lak lo chuan chalwunga tan huna om mang haulo chalwunga po chu akat le nok mai thina ma se aron erlet le chu anat thin ema wangin niar thula tan bo zui zel a har sa ve tho mai le hula te kong zona te luzon lama te chuan in sa ton se in an tumla an la fu lo ve a chalwunga po chuan adu ang takin alanor fu thei big lo chuta niar thula han virzok chunor zui a han tuma niar thula chu a cherang fu mai bok nen ma chon langa lem lo chalwunga tan chuan nor zui zel dan awang tan donin alang ta riau mai
than sang a po chu alo tho dep maya a be sei lo lama chalwunga chan chu a thale thina a chang le a chan chu a chele thin boxi an in nor rei ta boka an tho po arang sot kheramai chuta niar thulan au tuar chunga sang taka zuang kang pa chalwunga lua ron sa a han tum chu chalwunga po chu lo zuang kang ve zokin niar thula puma chuan a han tlori dop mai chu niar thula po chu ek thotin atum lo na lama chuan atla nok mai chuta thin rim devaron ding chuak le in a chem chu aron vai ta pop mai le chu tak chu chalwunga tan chet na hun rem chang ani ta hlau maya mu mal nei lova chalwunga lama niar thula chem vai pop lai chu chalwunga chuan lo thut niam san thutin niar thula khu pa chuan a han tlori tuar mai le niar thula po rak thotin akele lam thlia ka wang chuan atluti tia chalwunga la chuan dim na reng tel hau lovin a chem zang lamin a khup dom na kut nung lama han khong le zet mai zong thlan ron pasal tha meu poin atuar zo ta big lo akut thingin arak vong mai chalwunga la chuan mai chuan le ti pa in niar thula oma tak mai chuan a han hloi phei thot mai zong niar thula om ko huau chunga atlu khur zoi chu rap thak takani chalwunga chuan niar thula sambu cha zeta chuan han vuanin an tan zui mok maya niar thula thi mai turin makti mel taka aron en chho chu chalwunga chuan i chapo luata i torlo top tur i tuar ta ani kha ti pa in niar thula ngonga chuan a han sa ta si mai chu niar thula kelam che dar bak en tura om zui talo an pasal tha atlom ta zok ani ti an han mu chuan makti le zam mel takin thlan ron walte chuan chalwunga chu an ron mela than sanga chuan khaile in pasal tha thawang haudu in omem a han ti chuan tuma reng tong ngaman omlo lai ruma chu ron ang chapin engemaw soi zonga tumani ma se atong chuak zo mol silo chuta than sanga chuan ole heng mi te hi phuar bet vek ula nang ni khan kan lalpa te han hruai te u ti in kol ruma chu melin ruang khu nang zuk the thang ta che a han ti zui zata buk chung lama lai ruma le wal upa chu pom lutin eirel chop an ngai to lem lo boka than ron ho e siam sa chu an ring mai don ani lal sei puya te an ron thlen nu po chuan lai ruma song ala har theilo rodaya ero engkim soi theima se a hliam chu ana ve bok nen a che pe hau lova apoi tak ani a han ti le ngot thin chalwungan kalia mange ati laya an lo phal lo kha poyati ta kheramai an kal ha nen hemi zan hian ha dam veng an chak hlom hle nge yang le ma se an thian te awang chuan an mu thei bik si lo atu khua a han war chuan lal sei puya chuan engpo ni se kan khop mu lam kha kan pan ngot mai niang chu a han tia than sang a po chuan ni e kan thian te la hi an thalo riau mai nen alo ti thua ya kol ruma chuan thlan ron wal te chu han pan na in kut thla ka chak hlom kheramai kan thian te son nunan chan ani vai chuan in thi vekang a han ti tuara chuta kan thian te hi khua thlengin zonang a han tia chuawanen chuan lang han ti em tur ni silo mi zon theina tur chu an siam ngal soka rodai chu azia viau na in kalpo tum tral sela akal thei mayanga ma se ana chu azwal hle thung don ani chu tiang te ani awang chuan an kho mu lampan chuan an zon liam ta chalwunga dara than sanga chuan han vuanin kanau
i kumbi phu lovin theina i nei sang hle mai poi chi te thin po i tirim hle don ani kha ma se kan tang ho se lang chu kan pan khua po kan si pui khua ani lo ti an in sak dana alang renga phim khur po kan ngai hle ang le hei than ron wal te kan huai bok nen a han ti chuan chalwunga chuan ni e ka du wang reng po ni big lovin chet la ka tul ta ani kha ma se ani tur ang ani to si chuan a ngong tur lam a in ani tur ani kha a thamai zoke kan khua kan kai thuai hi atul ani a han tia a u nau te angai tua to zia chu a han soi sui ngal sata than sang a po chuan ni e i soi ta fo baya tuang tak le dam taka khua kan kai le ani phot chuan i du na lam chu kan pan thei tong chu tin midang chu an sui ta ngala chun thla lal fa pa cheu rang ale pasal tha khen za nok ba ka an nau te pani in khua an han kai tu ra zet zong an khua nge an vok lal le na ma ni sela an khe ve ngang mai lal fa pa ai ma in pasal tha chuan a khe em maya khen za nok chuan eng tin nge mi ten min mu to ang le tu na zong pasal tha ma ni mi te po chan thei lo kani ta sia lal fa pa tlang takin ka hilang che khua hi chua san mai ka du ani ka hoi ngam to hau lowang a han ti chuan lal fa pa cheu franga chuan mai maya tuma an hlo tling reng ngai bi khlei ne mo tuna po kan hlo cham alani hau hlei ne lo ngoi takro lu sei chi te hi kala phin dar vekang a han tia eng ang point ne ma sela an in nem thei tak chuang lovani e khua an kai ta lal in lampan chuan an liam zui ta ngala an pasal tha te lo kir an lo mu chuan alo ngai chang reng tu an mi pui te po lal in lampan chuan lal mual lama chuan an ron tlan khom ngal tuk maya lal boy tlunga chu in chunga tanga ron pen chuakin in ron kir ta mo khoya nge sei puile midang ho chu in ral rel fu lovaleya mi engzat nge kan in chan le ti chuan kut bengin in ron kir le a khati zat liama khan heti te chau hi moron kir chewa eng tin nge in han soi mam don ni khoya nge niar thula te po chu alo ti zui luka lal fa pa in kapa a han ti chu lal pa chuan beidon na thu mo kangai thlapei nek love hlo cham hi ka ti ve ngai ani lo a han ti chu mi pui lam po chuan lal pa chu an en thap maya tik tingam po an om lo chuta lal pa bok chuan pasal tha i omani lom ni soita che i mo phurna vek ani lom ni a han ti chuan khen zat nok chuan re om ti tak mai hian lalpa apoi ka ti mange thulom om engma fa tur cheu ka nei lo keima wang ani e pasal tha ni na po vuan tlak kan hek lo chu ti rual chuan kan thok rim ve khop mai ma se engma kan ang ta si lawani hi soi tur po ka re soi to lo a han ti chi mai chu lalpa chuan nepa pasal tha vele min chu tiang lek chu mo soi tur ineya ti in ha changa thial rap mai mi pui lam po chuan pasal tha khen zanok chu an en thap maya khen zanok chuan leilam bi ranin afa pa rol thar ve mek le afanu baka achung puinu te chuan lo thlir ve rengin an lainat ve kher mai khale chen an chi te chan chuak tu alo ni to sapui laka ni se an mi te la alo veng him to thina enge mo hleka a hmingan lam thin si ani khamo tuna voi khat a che suala ni ve maya ama chau po ani bi kheklo heti tak maya lalpa in a han diriam mai chu an ril ru anat pui ve khera mai
ma se engma soi ngam tur an ni si lo chu ti lai chuan niar thura ruala kal in then dar zinga mi niar thula te lama kal lo zok te chu ron thlengin hlo cham thu bok an ron soi ve le ne lalpa chu athina rim zual kher mai hoi vualin ole tuma dem turan omlo pasal tha pani kan khotual mai ni lo poi chi a rau po mi te hlau nia soi kan kola ek po an tluk lowani ber hi midang zong in thiam lo du su tin ula pasal tha in nga ngam na kan da patula ni ber hi tin lal in chung lampan chuan a in heravuta chumi rual chuan lal fa pa chuan tisu aron ti zui tuara chengrang puak zui thuain khenjat nok chulu dar suawin leya chuan athal tareng mai khenjat nok in thiam theilo chuan damreng athalel tolo adam reng chuan a hming hliau na hi engtika ma re donin a helofani khenjat nok nupui fanau te chu an tap ngal hom maya an pa ruang lumu mal nei tolo chu ko in mi pui lampo an khila hai kher mai lalpa po churon in hervatin khaya avazialo veo khatiang em kha chu athengang ti reng kalo hrelhei nem ati chuai tarui mai tlangwal ni se aza ve don an chana ni tabok ne athin rim luata tonga subkar lo ta deu zongani ni thin rim luata wanga thu soi tur po ngai tu man lo thin hian engma thil tha a thlen ngai lova poilo tur a poi zo ta thin zo kaloni lalan ni awangin mi pui tu po an digna chan vole an thei ve na te hriat sak lova an chunga an du dan anga ro rel ngot hi atira fu don viawin lang thin ma se arei tuala khua in a chiat puya nam le chi in a chiat pui thin zong alo ni be seina enga thu in be seina be don thak mai lo chu sun thla khua te chuan an muta si lo tuna la niar thula le akoi mi somni an laron kier lova an chunga ni se an rin phak bak a thleng to ala thleng mek zel chu ani sia heti lai hian niar thula naw pali te chuan lusei pasal tha lai rumale wal upa ro dai chu an in puak chok zaka atira khan zon mai thei tur khan an ruam man tak na in zon a in puak hi thazokin an hele ta si ani khua an hnai viau to lai chuan than sanga chuan lalpa engpo ni se kan vaya lu ngot ai chuan kawakai masa ange kan chipui khua ani lo zia kan hai lova chu wangin film khur luat a om love than ron lam te po an lo om theya an ni an hlau wang po in kan chunga a thalo zong in chet an la thei bok a han ti chuan chalwunga chuan ni keima nen o lo om mai lo ula in mid le beng lo chi in lo in ral ring reng ula thom in hria dana zirin liam zui ngal po athu lang tin than sang anen chuan an liam zui ngala an pan mek khua chu chalwunga le than sang a chuan an kai dun ta khorem te farhan ani lova poi chi teram wal chin ni si hetia tlang sang laman bo tlat mai hi lusei lal khua nen po ain ang ve fu mai eng chi tenge ni ang ti la khelo ma sela an chi nai tak zong an ni photang le chutia khua an han kai zui ta ka chuan fan ai chi te khua ani ti chu an hre thiam tamaya than sang a chuan in ring reng la ikut khan iral thuam kha hlat lo sela fan ai chi te an ni hi hun liam to a khan nam chak ang reng tak an ni to a kan chi te nen phei chuan an in do jing hle ani kan lau te poin an chunga eng poi nge an lo khoi to kan khelo nen kan mel an lo mu rualin an thin rim na mu hil to kan kai har thei tlatani tin in pakhat chu kalpelin
in loading pahnih na chu an han thlenga pavalai tak khi ron dak chuakin khai lu sei chi in ni mo engti tum cheu ni mo kan khua hial in ron dai tak ni tuite ron in ta ulamo a han ti chuan than sanga chuan kan lo me lalpa mu kan du ani kan thian ten hiam an tuar tlat maya zan ni khat ha chol remati e mang chu mo a han ti chuan chu pa chuan e ani mo enga a phal lowang le kan lal te zong lal tha ani a tuma a thiar ngai lo ti vele thua in lal in chu a han ko mu ngala chu tia lal in a han ko mu ta ka chuan in dang ai chuan a lo dang lamani ti po chu a riat maya than sang a bok chuan ole kan lom lu tuke kan valiam photanga kan ron kir le lama kan la ron kai don nia ti in lal in lampan chuan an in sui dun le ta naka pakhua lai len khua hi kholian han ti tur an ni hau lova chu ti rualin khote ti a soi tur po an ni chuang lo fan ai chi te hi chi tampol takma ni sela tho khat lai khan in dole in run vak an chi na wangin an dar sar ta vek kha ania tuna hian an in din thar le meka lailen lal pakhu papo hian ama in khua adina in zanu fa em po la tling chia lo ma sela an che vela au nau te khua khothum zet mai ni khat lo liam kal lova an om hloma wangin zahau le thlan ron lam te po in an run ngam mai bik lo chu mai ani lo pasal tha khau pui pathum ngot akol miau mai le ngala an khongai tua chuan makti khop pasal tha le tlangwala kol hi an him na po ani pakhat ome fan ai thuak zong alo tha po ani ange ro re la thiamin lalnu trial zingi po hi awang lai chuan fan ai chul chuaka zong lukan om lowang ti tura meldik aningat renga lalnu ni la chu alo tlin em mai pok nen lailen khua zong khonuam tak le khohim tak an ni sui ta renga ni pasal tha chun manga le rang ai phei hi chuan an chevel khua hi an alne kher maya an zinga pakhat pasal tha sabuta po hi aneu lo kher mai lalpa ber pakhu pahi lal wang lai pang tur chau alani poka an malam po a eng hle ani soile soinu fan ai chi te hi voi enge mozat lu seilal te nen lo in norve to thin ma sela an chi pui te ber point lu sei poi tia an ko te an ni mia wa wangin an ming le an si a po lu sei ho nen riat ran harasa khopin in an na an nei reng ani than sangan lal ina lu a han dil chuan lal in chung lama tang chuan pa odam zet mai hian lo kai to lailen khua lu seitan in tharun na tur om love aron ti ngal thuaya than sanga le chalwungan lal in an handai lu chu lu sei lal in nen dang lam te lua in an khelo chuta lal pa chuan lu sei pasal tha chu in ni phot mai mo mong lo hung te u khai an chol hal hi handom thoi ta che u dam dup hian alo tia than sanga ten mong an hung fel chau tia chuan lal mual kil te po choron kai zui trakin lal nu mel that zia chomak ti tur khop hialani lal pa chuan eng lai ma min phat san ngai lo karo rel pui te po an lo thlenge a han tia than sanga chuan lai len lal pa zu zong a thlum tui na ro lu sei lal zu nen adang lam hau lo mai a thlum zok tama ome a han tia lal pa chuan ole lu sei chi te dai katlang in ron kai ta chu enge mo zong a chana om ngei dona han ti khotlai vak cheu po alo poi thui viau theiania a han ti chuan than sanga chuan
lalpa kan lo me soi tur tam tak kan neya chu ti rualin kan thian te pahnih hliam tuar kan ron liam puya i khuwa hian zan in chau tal ha chol kan ma mo ani bol pu kan ma mo en kol zui vatan ni lo chuan kan in chan mayang ti kan hlawani kan zinga lungdup lal sei puya po atel ve a han ti chuan lal fing tak pakhu pa chuan ani mo nang tlang au pa tlang wal ho nen liam vat ula wangai ven rang te u chu lal pa chu lal ina o lal chu tu po ni se za an phu nga ye a han ti chuan than sanga chuan than ron wal pali po an tel ve boke alo ti le chu an rizui ta hak mai tlang au pa ding pen tur chia po chu atop zui chat maya ma se lal pa chuan liam phot mai te u a han ti ta ka chuan tlang au pa chu a chuak zui ta nga la chuta lalpa pok chuan than ron lam te nen in kara buaina omaniang mo a han ti zui ngal zata than sanga chuan ni e lalpa tlang takin ka han soi lo mayange sun tha lal le pasal tha ten kan si pui te khwa lungdup chu an ron run vak maya in za chuang khwa ni in an ram vek baka ami cheng te po an that fai ti ani deuh bera an tha bak tlan chia te po in som dai bak an ni kher lawang ti chuan an lal sei puele tlangwal enge mozat an huaya kan lal ten ve bur khon khomin lal sei puele midang te tlan nan ti in an tho khom kengin keini kan ron liama kan thil ken zong min lak sak veka lalpa le midang te po chu min chua sak ve takna in min ron zui baka kong laka min lo changa ma se khwa nun min la veng him ta zela ni hi a han ti chuan mual kil pakhat chuan than ron chi te ti thin rim kan du hlei ne mole o an pasal tha khen zanok le niar thula la kan khe chiang na roi a lo ti thuaya than sanga chuan ani khopang buaina kan thlen pal cheu zong kan hlau khop mai ma se tu na zong niar thula chu hlau tur a om to love kanawa hian alu alak sak to ani hi chalvung ani e a han ti chu makan ti hlom kher mai lal pakhu pa po chuan har sat na tok mek chuan dot zong in soilo tura kangai heng lai vela hian zong thoman nei na te ania a han tia chalvunga chuan sun thla lalpa chuan tlangwal somli emovel bak anei to kher lawang aron ti sui ve sata an makti chu azual tul mai chuta lalpa vek chuan a pasal tha te ming han lamin chu in soidana lungdup khomi in ni velo ti na ani om chu mo a han ti le a than sanga chuan an kho ming te chu han soin an lalpa ming te chu a han soi zunga reipo an lati ti man lo ti a chuan lal sei puya te chu ron thlengin fan ai wal te po an ron tel tanok mai than ron wal pali te ero an kun lap mai thunga voi enge mozat an tam zok na chuanga an lo di riam te ma asal ang mai an han kai chu za thla kan ti in re oman ti ve kher mai ma se lal pakhu pa chuan chu ti ngot adi riam ve ero atum ngot thunglo engkim zo chian ve vek atum baka lu sei pasal tha soi chau kha dik berin angai heklo than ron chi te hian fan ai chi te chaklo lai den chenin an lo run fo to thina nia pakhu pangei po hi tangwala ni lai khan than ron lam hian lo runin an kuta lo tua khep to kha ania ma se pakhu pa hian henga wang te hian an laka sual taka omero atum ngot lova midik hi angai poimo em zo kani chuta than ron wal kun lap te chu han enin ole soira ule engma hlau tura omlo lu sei chi kani lova
chu ti rualin an dik zawk ani ero chuan in chan tur chia in changa kangayang a han ti chuan thlan ron wal pakhat chuan lalpa engma soi tur kan nei love kan dik lo zawk ani heng lu sei te hian dik lo na an nei lo a han ti a pakhu pa chuan chu tiang ani chuan in thlawang ka hau don reng reng lo nang ni chi te hian mi om mai lai runin chinga ke ngei po in chi te kut hi ka tuar na sak hop mai ma se phubalak mai ka tum ran lo hunin ala hrilang chu a han ti a chu ti lai chuan lal sei pui chuan ole hei tuna chuan kan zalen ta ni berin alanga nun chan an tam ta e an ni po hi zalen to sela chu ti rualin lalpa remiti chuan kan liam hnuwa liam sela atha zo kang a han ti chuan lal pakhu pa chuan ni tuke a atha khopang chu tin lai ru ma le rodai chu bolpu in lama liam pui an ni ngala tlangwal pakhat chuan an thlen na tura te han sem zungin engtia re nge an om don ti ero soi mai thei po alani lo alai len khotuala an han om zet chu mi pui tenan duatin lal pakhu pa baka an pasal tha te an fel em maya a khopum pui mai te laka chuan in ven ran pa po angai lo chu ti rual chuan he khomi ten an lo don son that em awang hian thlan ron ho laka an hun lakal zel tura ngai to oman ni sok mayangem ti chungai tu tham takani a lal sei pui poina fan ai chi te chu afakin soifo to angin lu sei chi tenen an khosak dan kong tin renga an in zulvek boknen tlom ngai na lu sei zemoi ti lamero retam lem lo ma sela an ni dan phunga reng soi sel tur an wang khop mai lai ru male rodaya po an zia sot ve viawa he khua hian lu sei chi te nge fan ai chi te anga khosa zui ta po an lo om nok renga chalwunga po in chutia an om hun rem chang chula in an tlan chuana kho hlui lam te chu azot dil chut kheramai tuna zong kaldan tur po a hre chiang khat to khua han thleng sela a u nau te zonga liam nge chu atum ru to hle mai chu tiang bokin na hrang vunga poin a u nau te zonga liam a lo tum ve mek boka hrang lam khomi pui te in ngana pakhat a lo ni ve miau to ne a duangin huna nei thei bi mol lovani e tu khat chu lailen lal in kota chuan khomi pui te an ron pung khoma a chan po an khual lu sei walten an khua zan ruk chuang zet hunan manga aram te wa khovin an in nelin kho khata cheng ho ang main an omza chu ti lain lu sei ram lam pan zai rel an tum ta ka wangin thaliam lo an hlawani ber mai lailen nula te la in lu sei wal te tom ngai zia mai an soi bik lo chamri ro kan wang khua tin mani hria tham lek chuan an lo phun ve sapa a then te phei chu an lo in kheu ve nok mai ne rang lu ta le kol ru ma phei chuan cham hlen mai chu an nap rum hialani heti lai hian lal nu trial zingi han tluk pha re ngero nula te zinga po an om chuang lo chuta lal pakhu pale lal sei pui chu lal ina tanga ron pen chuakin pasal tha chung manga chuan thlan ron wal pali te chu aron kai chuak boka mi pui rimam mam po chu re ngal duakin lal pakhu pan thu a soi zo nu chuan lal sei pui chuan ole in khual ang po ni lovin min om tira kan lo min kan hereng to nge yang kan ram him takin kan thleng don lo ti la kan la hebik lova kan thlenga ni ngai chuan engtika emo tran pui in ngai te ani zongin kan la ron tran pui ve nge yang cheu min en rang ngai lo ula
cái ni po in kan en rang ngai hek lawang cheu a han tia a han ngoi deta chuta thlan ron wal pali te chu han enin nang ni po in kholama kir le rau kan mel ma ni to lo ram turin in lalpa in ron thil don nia engemo aom le ani zongin in khoram vek turin kan ron thok leang a han ti chu thlan ron wal te po an lom mel kher ramai chuta lalpa khupa chuan ole ka pasal tha zabuta hovin tlangwal somin triau luyan thlenang cheu a han tia rodai chuan khai lalpa ni love aza po aza thak zo zaye alo ti ngal thuaya ma se lalpa khupa chuan kan in thian thatna in nar thei lawang a han ti tlat ta ka chuan dan chi an ni lo ti an hriat chian em awangin engma an soi zui talo thlan ron wal te po chu an liam zui ta ngala lu sei chi te po pasal tha zabuta ho chuan an liam zui ve ta boka lalpa khupa tlangwal som te an tel baka khomi puiten ei turla chu an pai tam hle mai ne kol ruma le rang lu ta phei chuan eng nge an don ti po hriat anilo ole bung som ni le pathum na chu ti khan alo top le ta bung som ni le pali na in kan chun zom le don nia